inule parel rutin na ngai su an mituya imal somna don tur along ral palange episode masakan huang khan Mu Chen le athian te chu puk pakhata kalin divine spiritual treasure an mu chuaka julai mun lo veng tu sakol pathum a hne nuwa Mu Chen chuan chu ro lu chu la in level 4 divine soul stage level a breakthrough ta ani Mu Chen chu spiritual le na a mel thiat hlui chu khi luali lo ngai zawng ve tu chuan insual puya achawa nasataka an insual nuwa Mu Chen chuan ne na achanga chu khi chuan Mu Chen chu miril ru thataka ni ti a hre to boka chu wang chuan an zinga chuan chu khi chu atel zui ve ta ani pukpon an chuat nuwa chuan chu khi chuan Mu Chen hena heaven level spiritual beast tam tak omna a hriat thu le chung chu tha du empty a zota chu thu hriat chuan Mu Chen chuan anga event ngal hlea a du thuina changa Rayfen nuwa chuan luali point a thian te hne na tangin Mu Chen chu northern heaven domain a alu ti le a thian te nen heaven spiritual beast man an tum ti thua donga chu thua hriat rol chuan luali chuan a thil ti lai chu a top sana Mu Chen omna lam nia a hriat chu a pan ngal tuna a mission chu zo se chuan level 9 silmak a hmu thei to dona ma se luali chuan mak chu angai poimo to lo Mu Chen hmu vat mei chau chu a du ani chumizan chuan Mu Chen chu a thian te nen mei pui bula an thua chu khi chuan chipchir zokin a hrilfia kar khat kalta khan chu khi hian ice valley tlo to a chu ta chuan ro hlu tak tak a hmu chuaka chu aya poimo zok chu spiritual beast saktaka omti chu a hrichiang hle ti a soya lemziak chu en tir zuya lemziak chu en fian hnu chuan Mu Chen chuan engbis nge ani a hrengal meya he frost spirit dragon beast ani hi ati chu art beast drinking lisa somsari pathumna ani a athil ti thina tanga thlir chuan level 5 early stage heavenly fusion stage cultivator nen tekhin the ani mei the atia jiu chuan chu adik ti alo soya he hunram chang hi hlo tur ani lo a spirit nei chuan in cultivate na konga na satakin ma iso na ngano tia chu thua hriat nu chuan Mu Chen chu a phur thar hle a thin te hne na Mu Chen chuan sakol chu atuk lama anjong don ti a hrila ma se chu tianga beina chuan divine soul stage cultivator chu an tel the awangin moling le yekhingar te chu kalvelo tunen tia antana hlom wangani yekhingar chuan first spirit dragon beast chu atui hle mai thei ti angai tua tu lawa inrol chu atum lo thu a sei bok ti chuan Mu Chen chuan an thil tum chu a hau tak hle don ti a hriat awangin an vai chuan muwa chol hadam turin na tia chumizan chuan hadam takin an mu hil ta veka atuka chuan Mu Chen yekhinling le chu khi te chu ice valley an kalta life huna chuan divine soul stage cultivator tam tak an lo pungkhom to a ani po hian spiritual beast chu ha an tum ve ani ji hai le ji king te po an lo om ve pok ye king ding chu a hlau thong deuh ni na langa mi chak tak tak an hmel hriat te po an lo om wang ani chungzinga chuan ji juan tlangwal pakhat korping ha tela midang pakhat brother u tia ko po atel ve bok an pol roi tu chu king zan ania ani hian hmai ko ra vu ani an pathum hian spiritual len chungami mi hriat hlo takan nia mi sual takan ni bok chuti lai chuan Mu Chen chuan ye king ling hne na chuan lungai su atia hunrem chang tik tak an nga mei chau angai ti a hril chuti rual chuan king zan po chuan a thian te hne na heta hian mi zong hian midang chet la khun an ngak ni na lang chu wang chun ke ni hian ma kan lama saber turani frost spirit dragon beast hi ti thin urila apuk chunga tanga chok turin norila kan pathum hian kan be hawani chuan kan chakna hi atur thei dono kan that thei nge yanga tia chu thin te po chuan an rem tia king zan chuan spiritual energy chu a khol khom ngala puk chung lam chu a attack ngala chu attack chuan frost spirit dragon beast chu ko chhuak chiang hle puk atang chuan a ron chuak ngala chu dragon beast chu a hlomina chak me hlea cultivator chaklo jok te phei chuan an hmu chuan an hlawa an tan cherang hle frost spirit dragon beast chu thinrim takin au chuaka chuta om zong te chu ice base attack chak tak mangin attack ta cultivator engmo zatin an mani inventumin an spiritual energy zong an mang deuh veka dam chok ma se in elna tangin pai chuan ni domain na tangin hno chuan ni zuya frost spirit dragon beast chu awesome takin tu main an hne thei don lo ti achiang nga hle
chu wang chuan king zan chuan cultivator lo om te chu a ko khoma an hne na kan pe ho angai chu he sakol kan hne thei dan tu kong om chuna ni atia cultivator dang te po chuan an trem tia trang ho ta an spiritual energy chu inzom khom tirin frost spirit dragon beast chu arolin an beita sakol chuan chu an beina chu ti top tumin a beile ta chuti an be renga wang chuan sakol chu thin rim hle thidrim takin atopa ice crystal technique chak tak chu activate ta a chakna dik tak chu chulai om zong zong muwa pholan tumin ain buat sai ta ani frost spirit dragon beast chuan cultivator te chu ice crystal attack cheer sen lawin a kap tan ta cultivator tam tak chu ice crystal chuan su in lemna tak an tur ngala jiking po atlan chuak theilowa ice crystal pakhat chuan ataksa chu asutang zok mai achala mak om po chu abo ngal chu wang chuan domain atangin ani po teleport chuak ngala nia in elna tangin atla ti na ani in elna tanga anaw hno chu ani ti a hmu chuan ji hai chu thinrim nen akhat ta chuti lai chuan ji chuan Kingson le cultivator dang te chuan an theina zong zong nen frost spirit dragon beast chu an be chun zom zela chuta om zong zong chuan heaven level spiritual beast chu be tumin thei top an chhuwa veka Mu Chen le a thian te ti lo chuan Mu Chen chuan frost spirit dragon beast chu nasa takin a chak lo to ti a hre thei hun re tak a beile thei to don no ti a hreta ma se sakol chuan bansan tumna ero ala nei lo ti a hre bok ye khingling chuan Mu Chen hne na a chak lo to ani chuan tuna hian kan be ve don lo ami atia Mu Chen chuan a chan hmain frost spirit dragon beast chuan omna lama ice crystal attack dangaron chhuale ta chiam maya rong taka zawng in an lo bum thei lo chuti lai tak chuan Mu Chen chuan thilmak tak a hreta leile abul hnaya lungbang te chu alum chho ti a hria he hian thil pakhat chawa kok thei sakol chak tak dang aron hnai mek ti chu adik ti a chiang hle voile khata le chu ain then dara le hnuai tang chuan flaming lizard lian tak aron chuak ta sakol melan dan chuan mi zong zong chu ati hlau thong hle flaming lizard hi art beast ranking lisa somsari na nia frost spirit dragon beast somsari pathum na ain a chak jok ti na ni tuna chuan heaven level spiritual beast pani chu anin ma chon ta beast hi chithum art heaven le divine beast ten omani Mu Chen chuan thil thleng chu hre thiam ngala flaming lizard chu lei hnuai ain thu prenga frost spirit dragon beast chu in dona atanga a chak lo hun chu do thei takin a nga ka a chaw ta ti a hriat vele ron chokin eizo veka ron tumani ati heaven level spiritual beast pani te chu room sitin alin en renga chung heaven level beast pani arwala lo lang an hmu chuan cultivator tam tak ati hlau thonga almani sahimna jongin an tlan cheta ani chu khi po chu a hlau thong hlea Mu Chen tuna ange kan ti anga tia chuti lai tak chuan jiu yu chuan heaven level beast pani hi kan tha angai ani aron ti Mu Chen chuan alu a thing hala chu man in ti hlum tumna ani atia jiu yu chuan in ring tok takin a changa min ring ro ka puyang che atia ain rin tok na wang chun to pa Mu Chen chuan be chu rema ti ta heti lai hian heaven level spiritual beast pani te chu anin be chan ta flaming lizard chuan mai al nasa taka phu chuaka frost spirit dragon beast chuan ice breath attack mangin a dawlet ve bok chung an attack pani ain suta piang chuan lai hun chu anghing na sa thei hle a refe ain be hnuwa frost spirit dragon beast chuan flaming lizard chu a se thei ta ma se lizard chuan dragon beast chu a se let ve zui ngal frost spirit dragon beast chuan a hmain cultivator te a belet na a chakna tam tak a hmang zo to a chu wang chuan flaming lizard chu a chung nung zoka atang ta ani Mu Chen le a then te chuan ngun takin an lo thlir renga chu khi chuan rotna siama he kan chan sani tuna he kan attack tur ani ati ma se Mu Chen chuan alu a thinga ni lo la ngak ri ro hon ram chang thazo kan hmu thoi anga tia an thlir chun zom zelai chuan frost spirit dragon beast chuan a to pa chuan hne na achang theilo ti a hre chuaka adam kho chho theinan rang takin tlan bo tum ta ani ma se flaming lizard chuan a sei tur chu tlan chho tir tumna anei rova a zui ngala chu ta che chuan Mu Chen le a thian te chuan sakol pani te chu an zui ta chuti la chuan ji hai chuan
Mu Chen chu akoka mi zong zong he na ki Mu Chen ani spiritual le na bon khen tu kha ani khi heaven level spiritual business so kan chan tir tur ani lawati chu chuan thret nu chuan cultivator tam tak chuan Mu Chen chuan zui ngala chumi nu rei vak lova chuan atopa loli po chu lai hmuna chuan alo thleng ve ta cultivator lo omte chuan Mu Chen le midang te chu heaven level spiritual biz pahni man turin an suak to ti an thila hun khora lovin loli chuan chu lam chu apan ve ngal chumi nu chuan a sin chu heaven level spiritual biz pahni na sataka insual la ya en thak le ta spirit dragon biz chu mu thein a chak lo chho zera Mu Chen chuan chu en rangin cultivator dang te po an lo thleng thoi don ti a hria ziu ne na cultivator dang an lo thlen main heng spiritual biz te pahni hi I that tur ani atia ziu chuan Mu Chen ne na heaven level spiritual biz pahni so tuna beiro a hun lo thlen ve le flower kc hi reilo te atan ka ti chak lawanga ka thil ti thena mangin ka puyang che atia chu thua hria chuan Mu Chen chuan in rin tok na anaya heaven level spiritual biz pahni lam chu ama chawina panta ani a nei zol deuh chuan frost spirit dragon biz chuan ice energy tam tak a khol khom ti a hmuwa chu ti la chuan flaming lizard chuan a flame chakna chu a som khom ve bok reilo te a sakol pahni te chuan an attack chak ber chu a rolin anti chuak ta chu attack te chu mid era in suwa puakra phlak tak chu chuan a siam ta ani ma se flaming lizard attack chu a chak zok ti a chiang Mu Chen chuan ama inven nan shield a siama po na tak chuan ama ngunga nei lo lo heti lai hian frost spirit dragon beast chu na sa takin in hiam to a frost spirit dragon beast chu leya atlak ma chuan Mu Chen chuan jiu yu thu pek chu a zoma malam pan chuan akala sakol chu attacking a that ta ani chuta Mu Chen chuan spirit dragon beast spirit chu la chuak ngala chu lo muin flaming lizard chu a thin rim hle a chan chu thei to pin a baya se Mu Chen hin a top aron khar sak wangani thin rim takin Mu Chen lama hoya flame attack chak tak moin a attack ta ma se Mu Chen chuan lo bumin adegar mang chuan flaming lizard chu a attack le ta ma se flaming lizard taksa chu a khau hle ti a chiang attack na chuan omzia pakhat ma nei lo ama chawin hena chang theilo ti a hria chuan Mu Chen chuan jiu hne na tan puina adi le ta jiu hi ama Mu Chen a pui hnu tang khan ala chak lo hle a tan pui le ani chuan back glass na sa ama thlen don ani ti a hria chuti chungpo chuan tan pui chu a thlang ta a spiritual energy chu Mu Chen hne na a pe chuaka jiu thil ti thina chu Mu Chen chunga a luang lut ngala Mu Chen chakna chu hun rei lo te chung na sa takin apung le ta ani chuti chuan Mu Chen chuan a bet mangin a bei le ta rang taka che in flaming lizard po chu a that thei ta ani tuna chuan Mu Chen chuan heaven level spiritual beast pani spirit essence anei thei ta ani chumi lo hmutu thlen te chuan Mu Chen a che dan chu makan ti hle a chumi hnu lo ka lo thleng kingzan point Mu Chen chuan sakol pani spirit chu a hmu ti a hre chuan mak a ti hle a thin rim hle bok Mu Chen chuan kingzang le a thlen te pani chu ama chawin a hne theilo ti a hria chu baka tuna chuan jiu yu po a chaw le to hle pui thei to don lo adu thlan thei om chun chu tlan chiat ani hun khora lowin Mu Chen chu a hoile ta a tan cheta thu ta kingzang le a thlen te chuan an ron zui ngal atlan chiat la chuan Mu Chen chu a sea of chia alu ta jiu yu chu enfia a chak lo hle ti a hmu chuaka chu wang chuan Mu Chen chuan cultivator pathum te ne theina chance nei lo ti a hre chuaka a bum angai dona engtine motak anni chu atlan posa na ngai don ani ngai to na thar nei Mu Chen chu a ding thu ta kingzang le a thlen te chuan rang takin an ron nang chi ngala an hual ngal kingzang chuan Mu Chen hne na heaven the very spiritual beast pani spirit kha rang takin min hlan ro min hlan lo chuan kan thatang che atia Mu Chen chuan mong chang hian ole a thai I du ani chuan ka pe ang che atia chuta spirit pani chu ala chuaka lataka chuan a paita chung spirit an mu chuan kingzang le a thlen te chuan an zui ngal wata chu hun chu phang tangkai Mu Chen chu atlan chuak ngal ma se kingzang chuan alemani ti a hla chuak ngala spirit chu ani ngeya ma se heaven level spiritual beast spirit an nilo bum ani ti a thet chuan kingzang chu a thin rim hle Mu Chen chu a tha ngei tur thu a tiam ta ani chuti ro chu an bul hnai cultivator then khat lo thleng te chuan thil om dan an lo soya Mu Chen hi he thila hian adam chuak don lo a thi chiang khopang an lo ti anin biak lai chun loli chu aron thlenga Mu Chen chu khoya nge akal ti a zota chan ai chun cultivator te chuan vawan tuma tuwi ani thelawin amak chu lak sakan tum chubi chan le na tan chun loli chuan aura chu ti chuaka a level 8 sil mak chu a pholang ta
cultivator te chuan chu chuan mu chuan an hlau thong hle loli chu an mani ain a chak jok fe a an ti bhoi chi ani lo ti an tha chiang hle bok lau thong takin mu chen a kalna lam chu an ko mu wata a kalna tur hriat nu chuan loli chu mu chen kalna lam pan chuan akal hma la chumi hnuah chuan na sin chu mu chen na ain thlak le ta a tlan chuan hu chuan hun moi le nuam tak a thleng ta a topa chuan chol ha dam na hun engemaw chen a nei ang ti ringin mu chen chu a thua in cultivate tan turin en buat sai ta ani king zang le a thian ten an hu ma in mu chen hian heaven level soul beast spirit pahni chu arang the ang ber hip lu atuma ma se ziu chuan spirit pahni chu alak sakna la ama alo pek to athil ti thina te chu alak let le angai awangin amangin amang don ti asoya mu chen chuan ram ti lo view ma se ziu chuan nial du lawa ziu chuan mu chen chu atong thamona spirit pahni te hian achak dan siam thale theidona a siam tha chuan lo zui tu te chu an tan lo man ni to don lo ti asoya mu chen chuan en reng lai chuan ziu chuan spirit pahni chu hi blu tan ta ma se spirit te chuan thil ti thina in thlau tak an nei ani pakhata chuan in energy a oma pakhata chuan yang energy a om thung heng chakna te hi a in do da la tuile mei ang an ni ber chu refen nuwa ziu chuan chung spirit te chu a hi blu ta chu a kal phung chuan ama shomna na satak a thlen ani energy chak tak te chuan an che vela flower cage po chu ati chetana ma se a chiat tak tak main ai siam thale zelani hun rei tak har sa taka a be nuwa atopa chuan ziu chuan spirit pahni thil ti thina chu ala lu thlo tling ta ani ma se ram takin flower cage chu ain activate le a ziu chu aran be le ta hei chuan ziu chunga chakna hlom tak chu a hre chuak ni ina lang mu chen tan mi hlom tak alom ni to ti a hria ni ina langa atum ber chu mu chen hum himani awangin ziu chu ti hlum atum ta ani ziu chu a inveng theilawa a chan chu absorption process hung khan a spiritual energy zongjong amang zo vek ri ani chuti lai chuan mu chen chu a ding mai theilawa ziu thilai chu en theilo chan chu tumin floor case chu ama ngein lu chil ve ta a thil ti thena mangin a dolet ta ani floor case chuan mu chen ti na theilo awangin ziu chu a bei to lo hian hun engma chen tan ziu chu a chan himani ma se mu chen chu floor case chu nga chatuanin a om thei don lo a chhuwa vele case chuan ziu chu aran bei le anga a that nge yang a chin fel dan tur ngai to chungin mu chen chuan engtinge a pui theng ti a zota ziu chuan blood contract an siamani chuan a chunga chena engpo thengse mu chen po ahung don awangin floor case chuan aran bei to lawang ti a soya mu chen chuan blood contract chungchak engma ala shelova chu wangin ziu chuan a shilfia eng cultivator point spiritual business pakhata anin siam thei ti asoya contract an siam chuan an thil ti thena chu anin siam thei to ang ma se thatlo na lian taka oma pakhata thi chuan pakhat jok po a thi ve thawanga tia tin akal phung po hi a hlom hlea blood contract siam tu te chuan an thi pha thei bok atia chuti chungpo chuan mu chen chuan ziu chan chu adu awangin arem ti ta ani chuti lai chuan ziu chuan mu chen hi aring thei tak tak ngem ti angai tua lai chuan mu chen in atana thil tha ti zongjong chu a hre chuaka chuta mu chen chuan apa a chan chu atang khan a thian thaber dia angai thua hril ri boka mu chen chuan a ven him tlat tu thu a tiam le bok chu a thu sei chuan ziu ril ru chu a khoi hlea a topa chuan ziu chuan mu chen nena bat contract siam chu arem ti ta ani ziu chuan a ziu bar thil ti thena chu a chhuwa tira mu chen chuan a thi sen mangin a essence chu a ron zom ve bok bat contract ti dan hian hun rei tak angai baka a hre om hlea ti sual tlem te po omani chuan thi pha thei don ani vani thak takin hun rei tak an be nuwa blood contract chu hlotling takin an zo thei ta mu chen le ziu te chu an dam chuak ve ve a an hlotlin awangin an lom hle chumi atang chuan an nun chu en zom tlata chatuana tan an om dun to don ani ti chuan heta hian episode chu atop le ta ani